clear tu le ngai thla tu zong zong te in zawa in chibai ka buk chewa du sakna sangber ka hlan bok chewani tunlai thil thleng hi arab thlak ti pialam zelania isu mangan thlak tak takin min nang chinga he hi enge chan kan ti chuanin affect and figure ju create faka hi harsa ti na lai ka neya kan ria theu angin tunhnai maya Raltlan te thil ti suala puna tum nga ngot om to a Raltlan te om dan tur chungchang te le helaya Raltlan tlan tak rau rawa chuan engtiang a khosak tur nge engtiang angin nge an khosakang ti chungchang thu te po kan mi thiam tak tak ten chanchin bu lar berbera te thiam takin article an ron ziak thina chutiang ni lain chunga ngot thil ti suala pu an ni lai hian anin taka chuanin ral hlawm tak te hlawa ron tlan mek mi fel tam tak an kim ki choi choi hi ni bermaya mi klem te thil ti suala wangin zaklein ka hrung ngoin an ei tur an zonga ei tur zon ngai lo sum nei mi ho sa te chu thushan an nia chung ho la chuan om dan chin tok an threle chuang lo boka soitak angin then kha chuan mi hnuaya in lo fa ngai lovin sum an nei ani theya ma se chu tiang chu an lo ni vek chuang si lawa ral hlawa an ron tlan ma an ma ni in le lawa anomang khan mitam takhi anom thei to si lawa chu wang chuan ei tur zonga an chua te angaya chuta po chuanin kim ki dekin zak chung chungin then khati chu anom to ni Raltlan te thil ti suala puna trumeng maza thleng hi adik tak takem adik to kem ti endik turin law enforcement lam te po an chea enquiry te po an han la amar chu thubel chian dol lo thu dik tok lo ani ti kha hriat chua anita ti chuan Raltlan lam te po hi an tho hu ani hemi chung hianin Raltlan te hi khopuya chawan lut lowa thingkang mun rang ranga anin zar phara chutiang chuan an tlan dar ve thowa thingkang mun rang ranga an oma anom na mun thewa an mani ei tur dapin tiang chuanin mi hnuai te anin hlo fa thina chutiang chuan an khosa thina ni an tan hun tha in her chho ve do ne mani chu o kan ti mek lain azwa zo puiwailen hlo tia an soyang mai khanin Raltlan te lam boka tangin nimin ni som pakhat April sang hi som ni panga darnga ma khan mararama kho pakhat chakhang mo ta soi sol mai thaya ming hi chakhang ang tia hianin pc te chu Raltlan pain pong sual tuma apong sual le thei si lowa ti chuanin pong sual tung tu pa hian pc te hi thingfakin alap ta ni aum zia nia lang chu thingfakian hlap thlu ka chumi hnu pong sual chu atum ni nge in lang ta Arab tha khop maya tunlai til dang number 4 awangin kan boy tema rampum anginga number 4 hongzali somli in rampum angor nginga chutiang ani mek laya hetiang ang kan dim do em te ei turan nei lowang tia du saka chutiang kan lo ti te mi fel tak omte ron timing chizongin Raltlan te boka tangin tiang hian in pong sual tumna aron thleng le ta Raltlan te hianin zoram mi puitam tak te mit anti kham to an humanitarian ground te za sakin na tiang khan zol do takin tiang hian kanla chomdol ram ani bera sarkar point a thei pato pin a chomdola amaro chu tiang an email lai chuan kan ram chunga e tiang anga in pong sual tumna aron thleng le ta hianin engdin hmuna nge kan Raltlan te hi a hruai thlenta kang ti lai kha ril ruwa om ta ni Bible thu hi chiar dei taila rombunga chang som pahnia chuanin khovela hian mi pakata wangin sula lo luta sula wang chuan thina lo om ta ti chuan khovel mi hring zong hi thina chuan a fan chuak ta ani mi zong in thil sualan ti wangin ti nia
hetilai Bible chang hi karil rualo omdan adang lam ta daya a chan chu 80% hi mi fel tak tak ten ni amaro chu misual tlem te awang hianin khang Raltlan zong kha mi pakhat thil ti sual khan afan chuak theita alonia Raltlan mi pakhatina thil ti sual chuan Raltlan zong thil ti sual angina kaldon tina ania Bible chang koron kuat chuanena ka te khin thiam dan ani chu kalo te khin dik chia lo mai thei boka engpo chuni se heng mi te thil ti awanga antor theizia po hi anmani len mani hi anin hre thiam thoin karinga khatiang chi kha chu shemna na theyang ber pek nge ni se kan channel chuan kan ti tak zet ani engpo chuni se khatiang ang deuh khan mi che pakhat po tun lai lar number 4 hongzali somli chungchanga mi che pakhat po aron fol hle maya pu henry thlawang ron hawin khatiang khana oma tlan chechunga mi thlawang haw ang chi te he mei chia hianin pu henry thlawang hi ron haw ve tangot nge ni ang enge tinge atlan chia le zul si ti lai kha ril ru oma engpo chuni sengai changzel ta ila ading ngam don ni chuan aron in lan le tura te po ngai ta ila a thome amaro chu aron in lan ngam chu rin om to lova chung te chu ni zela tlan che chunga tlan che pa mi thlawang te aron hau ve ngot khan atong kam sentence hi toy te ni amaro chu heng atong kam sentence toy te wang hian amara tlan pui Raltlan lo ni chuan Raltlan ni tura ke chung kangaya Raltlan lo ni chuan amara tlan pui te tang khanin an kal kong tur hei zorama anom chungan kal kong tur kha anopin sak tina nia ama tan chaw poi ni lawa achi pui Raltlan pui te zong tan apoi zelani chulaya chu ni anman chi anangai Raltlan teng te po hian chuwang chuan film khur hiangai ani a to ber na tan chuanin chakhang khwa kan unaw nu pc te kan tor pui tak zeta apoi kan ti hle maya tuna ama pong sual tum tu pa nge ya po hi du sak taka Raltlan an ni ti sia alo du sak te po ani theya amaro chu tianga anga chu tiang te lo ni phei chuanin chu tiang anga en kol chuan hetiang ang ril risual tak khi aput san le si ti na ani don nia apoi khop maya ama kan soita kan khan ama tan mai khan apoi ani lowa Raltlan puite atiral tile hle don ti na ania apoi khopang hi chu tona pong soli su kher phei chuanin zoram mi puite hian zaizap takin thil hi antireng to don lo antireng lo thei ti te hi an ngai tu thia mangaya pc te pong sol tum tu pa po hi avan nei thar hle maya mi puin an chil hlum lo hi avan nei ngoi lo chil hlum ta se apoi don lu tu chuwang chuan kan unaw ral hlawron tlan zong tek po tu nuwa chuan in film khur hle ngai sum in neyamo nei lawemo in ho saimo re theyamo zoram mizia input thia mangaya zoram nun zemila inina judge theilo ni chuan nangma anin in tur don ani engpo chuni se khati zong kha ni mai sila ngai dan te inron share ve du ni chuan khongain comment section lama in tan hunain hong rengani ti kha milo hriat sakula kalom hle ang